NITIN ISUA NEN ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek chau tukina tana kan ngai thla khole tur chu Isua chawin Chhandamna na athok Thei ti ani donani chuti chuan mi tu po Krista a chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u thil engkim malo thar ta korin thon ni bunga changsom pasari katlei rol lain ni pui chum thum ngot mai lifeguard ta kachanga lifeguard dang te ang thovin tuitla te anma ni in chanan tum chung chuan kan chan theilawani ti ka sheve tlat mi tuya tlak chuan an mang ngal thina lan tuminanin hambuai hle chin chutianga ma ni in chanan tum laya lifeguard ten chan chu an tumani chuan tuya an tlak hlumpui mai chin chuwang chuan lifeguard cha chuan tuitla te chau hnuwa chia chan chuak turin an hleu chin anma ni tum lova lifeguard te chunga rin na an nga chuan lifeguard te tan na a ul sampha chin andara kwa in vawkam lama ul sam takin an hleu chwa pui mai turani ma ni in chan tum an chan chwa theilo mi chen khat chuan an tharau nun hi ma ni in chan chwa nan manan tum china until ti chatte awanga vanram kayanin ring chin ma se chu chu pathian te na ani ve ho lo vanram chu afam kima keini chu kan fam kim lowani min ti fam kim thei tu emo a thei na manga a mun kal thei na tur chu kan mamo a chumi chu Isua Krista ani lali swaring lova vanram kai thei na dang se pathian chuan chu chu atinge yang mi thattak ni a vanram kai kan tum chuan Isua thi na le thole na kha athlon mai ani donani kan thei na awangin vanram hi kan kai don haulova chuwang chuan ani pathianin kan swal te tlan nan Isua Krista khovela local tura ruwa man na asiam ni ma se nang ma in chan chwa itum na itop san ma chu a Chhandam theilo che nang ma arin na nga ban san la Isua ring chan ro thil siam zong zinga chak ber chu eng zung hi ani a chan chu second khata mel noi khat sing riat sang ruk lai chakina kal thei wang ani irin lo chuan I fridge kha a en ma a hun han tum chin te I thei ngai hau lawang ma se chumi aya chak zok chu la tlat chu pathian hne na a Chhandamna idil na chan na hi ani voile khata aron thleng ngal chin a khomuang ve ngai lo nga huna chuang lo lalpa min chan puiro I Chhandamna kamamo kati hun chuan chan na min pe ngal chin ani pathian chan na chu athleng ngal chin I Chhandamna chu a himani I mishing shiat na chuan a feel kher lawang ma se a chang chiang ani korin thon ni bunga changsom pasaria chuan chuti chuan mi tu po Krista chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u thil engkip malo thar ta ti kan huani ngai thatu du tak vo in ni hian I Chhandamna konga Isua Krista hi amuang ngai lova nang ma arin na nga ban sanin Isua lalle Chhandam tu a pomla ama a chaurin na matang che vo in ni man nuam vek ule